Thawhṭanni, August ni sawm, hmangaihna in a tih ṭhin te. Korinthon khat bung 13 chang li atanga chang sarih hi bung 13 laimu ber a ni kan ti thei ang. Hetah hian hmangaihna nih phung sawi chhuah niin hmangaihna chu enge a nih a, enge a nih loh tih te leh enge a tih ṭhin a, enge a tih ngai loh tih te min hrilh a. Thlarau Thianghlimin hmangaihna a chhun khah te nun dan kan lo hriat theih nan hmangaihna chu mihring angah a chan bawk. Hmangaihna nih phung a sawinaah hian thumal eng emaw zat a hmang a, a ni ngaihdan chuan hmangaihna hi thil eng emaw hriatna leh ngaihtuahna ai mahin thil tih a ni ber zawk. A nih leh hmangaihna chuan eng nge ni a tih thin? Pakhatna, a dawh theih thin. Greek tawngin makrothymio. Greek thumal makrothymio awmzia chu harsatna karah pawh dawh theihna lantir tihna a ni a. Tin, dawh theihna tih chuan midangte nena indawh tawn theihna pawh a kawk bawk. Efesi bung li chang hnih. Chuti chuan inngaihtlawmna leh thun ruairawlhna zawng zawng neia hmangaihna a indawh tawn chunga dawh theihna neia remna phuarna ah chuan thlarava pumkhatna chu vawng tura bei a, a kohna che u phua awm turin kei Lalpa a mitang hian ka ngenna che u. Pahnihna, ngil a nei thin. Greek tawngin Christeomai, Korinthon khat bung 13 chang li hi thuthlung thara Greek thumal Christeomai a lo lanna awm chhun a ni a, nimahsela a leichin hnai tak thumal dang erawh chu hmun dangah pawh kan hmu nual thung. Greek tawnga thuthlung hlui an lehlin Septuagint an tih a, Psalm bu ah chuan Pathian ngilneihna leh a khawngaihna awmzia Christeomai nena a ṭobul inang thumal eng emaw hman a ni a. Psalm 75 changkua. Lalpa chu engkim chungah pawh a tha a ni. A leinatna te chu a thil siam zawng zawng chungah a awm a. Paulan hmangaihna in ngil a nei thin tih thu a sawi hian midangte kan hmangaihna chuan Pathianin keimahni min khawngaihna leh leinatna ang kha a lan chhuah tir ve ang a tihna a ni. Pathumna, Thutak a lawm thin, Greek tawngin Synkairo. Greek thuma Synkairo chuan midangte lawmna tawmpui ve thei tih a kawk. Luka bung khat chang 58. Tin, a vengte leh a laichin te chuan Lalpan a khawngaih em em tih an lo hria a, an lawmpui a. Luka bung 15 chang ruk leh chang kua. Tin, in inthlen ve leh in thiante leh in vengte in ko khawm a, an hnenah, Mi lawmpui rawh u, ka beram bo kha ka hmu leh ta e, in ti thin. Tin, a hmuh leh chuan a thiante leh a vengte a ko khawm a, Mi lawmpui rawh u, ka duli hloh kha ka hmu leh ta e, a ti thin. Korinthon khat bung 12 chang 26. Chuti chuan peng khatin a tuar chuan peng zawng zawngin an tuarpui thin. Peng khat chawi mawia awm chuan peng zawng zawngin an lawmpui thin. Philippi bung hnih chang 70 leh 80. A ni, inrinna, inthawina leh rawngbawlna chungah chuan leih buakin awm dawn mah ila ka lawm a ni. In zahin ka lawmpui bawk a che u. Chutiang bawkin nangni pawh lawm ulangin mi lawmpui ve rawh u. Palina, engkim a tuar hram hram thin, Greek tawngin stego. Thuthlung thar zirna lama mit thiamte chu heta pawla thumal hman, stego hi khuh entir nan thil eng emaw a tlang than hluai loh nana thup veng him tha pawh a ni thei ang tihna nge nia tuar fan thei tih sawina tih thu ah an ngaihdan a rual chiah lo va, mahse tuarna thu tih chiang takin Korinthon khat bungkua chang 12 ah pawh a lo lang tawh avangin hrilhfiahtu leh Bible letlingtu tam zawk daih te chuan a hnuhnung zawk tuar tih hi a sawi tum niin an ngai. Pangana, engkim a ring thin, Greek tawngin pisteuo, Greek thumal pisteuo hi rinna tih sawina thumal pistis nen ṭobul thuhmun a ni a, Korinthon khat bung 13 ah hian engkim ring tih chuan rinhlelhna tur chhan awm reng mah se ring lui hram tho tih a kawk. Parukna, engkim a beisei thin. Greek tawngin elpizo. Thuthlung tharah hian Greek thumal elpizo tih chuan thil tha eng emaw a lo thleng dawn tih rinna emaw beiseina emaw a kawk tlangpui thin. Pasarihna, engkim tuar chhuak thin. Greek tawngin hypomeno. Korinthon khat bung 13 chang sarihah hian Greek thumal pahnih stego leh hypomeno te hi a awmzia danglam lem lova thumal hrang a sawi tum erawh inang reng si niin harsatna karah pawh chhel taka awm tihna ve ve a ni. Korinthon khat bung 13 chang sarih tawp lamah hian stego sawi nawn leh aiah a tlukpui tho thumal dang hypethiomeo a hmang ta thung a, hetiang thumal hrang awmzia erawh thuhmun reng ni si A hman chhan chu rinna leh beiseina neih a pawimawhzia hriattir a tum vang a ni. Tawngkam danga sawi chuan, hmangaihna hi kan rina kan beisei tlat bawk chuan a chakin a daih rei thin. Korinthon khat bung 13 chang li atanga chang sarih hi Galatia bunga chang 22 leh 23 nen khai khin la, eng thu thuhmun nge i hmuh? Engtin nge hetiang hmangaihna ang hi keimahni nun theuhah kan. lan chhuahtir thei ang? Korinth thawnkhat bung 13 chang li tanga chang sarih. Hmangaihna in a dawh thei a, ngil a nei bawk thin. Hmangaihna in a it chik lo va, hmangaihna a infak lo va, a uang lo va, a che mawi lo lo va, mahni hma a sial lo va, a thin ur duh lo va, sual lamah a ngaihtuah lo va, fel lohna a lawm lo va, thu tak erawh chu a lawmpui thin a, engkim a tuar hram hram a, engkim a ring a, engkim a beisei a, engkim a tuar chhuak thin. Galatia bunga chang 22 leh 23. Thlarau rah erawh chu hmangaihna te, hlimna te, remna te, dawhtheihna te, ngilneihna te, thatna te, rinawmna te, thuhnuairawlhna te, insumtheihna te a ni zawk e. Chutiang kalh zawngin dan thupek reng a awm lo ve.